Vawiin hi August ni 12, 2021 a ni a. Hringnun Lamtluang Project thuchah lo ngaithlatute Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiin pawh hrileng karah fimkhur tak, him tak leh hlim taka in nun in hman ngei theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Tukin hian sual thungrulh loh tih hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thesalonika khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bunga chang 15 ah, Tuman tu sual pawh sual a thungrul lo turin fimkhur rawh u. In thil intihsak tawnna lamah leh mi zawng zawng chunga intihsakna lamah pawh a tha apiang um fo zawk rawh u. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Sual thungrul loh chungchang hi Bible min zirtirna ngei ngei ni mahsela thenkhatin kan hrethiam lo fo thin a. Amaherawhchu helaia sual thungrul loh chungchang kan rawn sawi tur hi chu keimahni dinhmun inbihchianna atan lo ni sela tha khawp mai. An hriatthiam theihna tur chuan Phai lamah Mizo in kut an lo tuar a, helaiah vai lo velh ve vak kan tum ringawt. Awmzia chuan Mizo te hi thil khaikhawm hrat tak kan nih hian kan hre thin. A tisualtu ni miah lo thil tisual ve reng reng lo kha lo thungrulh kan lo tum thin a. Chutiang deuh chiah chuan Inzirna tur hi ringtute hian kan ngah khawp mai hemi chungchanga sual thungrul loh chungchangah hian mitin hi dan hnuaia leng kan ni a, dan chunga leng tur mah kan awm lo a, chuvang chuan dan angin sual chu thungrulh tur a ni a. Keimahni hi dan emaw intiin dan nghak hman lo a, keimahni zawkina a thungrulhna Lo pek mai duh hi kan tam thin a, khawtlang hruaitute kan ni emaw, a VDP leh ruihhlo do pawl a ni emaw, a mipui anga kan pung khawm emaw a nih pawh hian dan pela kal pawisak lohna hi lo lian leh thin a. Chulai tak chuan mi in thil sual a ti a, kan lo nang fuh a, kan lo man fuh a nih pawhin, Nichina Bible chang kan chhiar chhuah tak ang khan tuman tu sual pawh sual thungrul lo turin fimkhur rawh u a ti a, kan fimkhur hi a that ta hle mai khawvel changkang zelah min dan an hriat chian tulh tulh lai hian hnam dang an ni ve em ka hre lo a, kan hnamin a hma kan sawn hleih theih lohna lai chu dan behchhana thil tih hi kan la thiam hlei thei lo a ni. Mipui kan pun khawm tawh chuan haw haw a rorel kan tum a. Khawtlang hruaitu kan nih pawhin keimahnin lo chinfel kan tum a. Ruihhlo do pawlah kan inhma nih pawhin keimahnin lo chinfel kan tum a. Chulaiah tak chu helaia Bible chang hi kan hriat a pawimawh hlein kan hria a. Zirlai pawl kan nih pawhin mahnia chinfel kan lo tum ngawt zel. Kan chungah hian dan a leng a ni tih hi a tharin tukin hian hre thar leh ila. Chu chuan ringtu nun hi mawi zawk hian a lan chhuah tir thin hian kan ring a. Kan chinfel theih chin a awm a, amaherawh chu kan chinfel theih loh hi a tam zawk a awm a ni tih hriat a tha a. A chhan a chu kan chinfel theih loh chingfel tur khan dan a awm a. Chu dan chu kan hmang lo a, keimahnin kan duh dan dana kan lo ching fel ve nih hi chuan a rah tha lo zawk a chhuah fo. Phuba lakna a hring thin. Entirna atan mi pakhatin tual a lo that a, i lo man ta a, engvangin nge thah tiin lo that let ve ta ringawt la. Kha tual that tupa chhungte rilru ah kha chuan phuba lak duhna rilru a piang ngei ngei ang. Amaherawh chu chu tual that tupa chu i lo man a dan lek kawh tu te hnenah i hlan a nih chuan nangmah kha an dem hauh lovang che. Chulai zawka chu kan thliar thiam a ngai a, tu pawhin sual a lo tih khan sual a lo thung rulh let ve nghal duhna thinlung hi mihringah chuan a awm thin a. Amaherawh chu hei Bible hian min lo phalsak reng reng lo mai a. Sual a thung rul ve lo tura fimkhur turin mi a lo chah lawm lawm zawk a ni tih lai hi tukin hian hre thar ta theuh ta ila. Thil kan intih sak tawnna kawngah te, mi zawng zawng a kan thil tih dan phungah te pawh sual chu sual a thung rul lo tur leh a tha apiang um fo zawk turin kan Bible hi chuan ringtute hi Min kaihhruai lo tum a, kan dinhmun chu enga pawh ni rawh se, khawtlang hruaitu kan ni emaw, ruihhlo do pawl kan ni emaw, local task force kan ni emaw, zirlai pawl kan ni emaw, kan nihna kha chu enga pawh ni rawh se, mipui pungkhawm pawh ni ila. Kan chungah dan a leng a, sual kan hmuh avanga chu sual chu sual a lo thung rul ve ngawt turin dan kan ni lo tih kan hriat a pawimawh. Vawiin thlenga ringtutena kan mutan ber te zinga pakhat a la nih avangin tukin hian hei inzir thar ila, he thu hi fiah thar ila, sual chu sual a kan thung rulh lohna tur chuan, Dan hi kan hman tangkai a ngai. Dan hmaah kan hlan anga keini chuan kan kut kan sil thak ang. Keini chuan sual kha sualin kan thungrul dawn lo, danin a thungrul ang. Chulai zawka chu kan fiah anih chuan hetlai Bible chang hi awlsam tein kan zawm thei turah khan ngai a. Mipui khawtlang leh a pawl anga kan mi man te emaw kan mi dodal te emaw chungah pawh mawi hnai zawkin Bible nena inrem zawkin hma kan la thei ang. Chu chu kan man fuh a nih chuan tul loa kan buai leh hluai thinna tam tak hi a reh ang a, tul loa kan mualpho fo thinna te pawh a lo reh ang a, ringtu tihawm reng a mawiin kan nun hi kan hmang thei ang. A pawl hruaitute, a pawl ang te, a mipui pungkhawm ang te ni mai ni lovin a mimal ang pawhin tih theih kan ngah khawp mai. A entir nan mai mai. Kan chunga that chhuah vak ngai lo te kha tun pandemic ah an lo tla chhia a, an lo harsa a, ei tur an lo mamawh a, ei tur an lo tla chham a. Chutih hunah chuan kan inkuangkuah san a nih chuan sual kha sualin kan thungrul tihna a nia. Bible chuan ringtu chu inchhawm dawl tawn turin min duh a, inhmangaih tawn turin min duh a. Chuvangin, ka tanpui tura, ka va chhawm dawl tura kha ka chungah eng anga tha nge nih, eng anga sual nge nih tih lam ka chhut tur a ni lo. A mamawh em tih lai kha ka chhut tur zawk a ni. Ringtu nunah chuan chu chu kan chhut tur zawk a ni a. Chulai chu kan hmeih leh fo thin avangin sual hi sual a thungrulh kan lo duh fo thin a ni. Chuvang chuan tukin atang chuan a tharin kan rilru siam thar ila, Bible-in mi a kaihhruai tumna ang ngeia sual hi suala kan thungrulh lohna tur te, thil kan intihsak tawnna kawngah pawh fimkhur taka a tha lai zawk kan thlan zar zar zel theihna tur tein a thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.